Ole lalpa dam na unaw zong te thole Krista kan mesia mingin chibai vek ule lalpan hun thale hun lom tak mai min pe a lalpa dam na in khom pui voi som na azan sari na mang thei tura lalpan min hruai le tak mai hi avaro pui tak em min hruai tu lalpa Israel te pathian kan pathian chu fakle choi moyin lo ro se amen unaw ten harsat na te kan tok neu hlama a then chu phai lama te in entirin kan omme kani ti te po kan hria a tin ma ni in luma te po ni se natna she tak tuara omek te po kan omani ti kan hria ma se lalpa hi kan tan avahan tha in avahan ro pui tak em ti ro lalpan chu tiang anga harsat na kong peng sang kan to mek lai po chuan ma ni huna te ma ni in luma te ram hlazok huna po ni se lalpa dam na in khom pui mang theizel turin lalpan kan nun na te min zuwa saka hun thale hun lom tak mai min pezel hi kan ni hlo em ani lalpa hi kan tan a thalu tuka soingai na a lawani unaw te u zanina hian keima nge po hi min mule min hriat angin hetiang ang hian kut or chungin ma ila lalpan ti tura min pek chu ti zel thayin lalpan milaron hruai zelani avahan ro pui em lalpa hi akole athante tan hian avahan thate lul em kan that na tur hian kong eng min tho sak thina ni ti hi chu kan tan hian adik big lia mayani min thanga min hruai tu min enkol tu lalpa Israel te pathian kan pathian chungnung ber chu fakle choi moyin lo le ro se amen ole lalpa damna in khom pui voi som na a kan thu pui tura lalpan min pek kha lalpa ko le than ti ani a zanin hi azan sari na ni in then sari na lalpan min shil don ani a then sari na chu keiman ka thang zok che u ani ti hi ani avahan thamon thak tak em pathian le khathu ilo chia rang u chanchin tha zohana ziak bung som panga chang som paruk atanga som pakwa thleng hi ilo chia rang u nang ni chuan min thang lo keiman ka thang zok che u a kal chhuwa ka vara tur le ra tlo tak chhuwa turin karuat a che u ti chuan ka minga pa hne na indi la piang a pedon che unia heng thu te hi in lo in mangai theina na ka pek che u ani e
khovelin a huat che u chuan a huat ma che u po in ke chu min lo hoto ti in thia e khovel mi ni ula khovel chuan ama mi chu a mangayang chu khovelata ka thlan chua in ni ta ka wang hian khovelin a huwa che u ani zo ke ti kan mu ani aro pui tak zetani tin FSC bung khat chang li le chang a thu hi ilo chiar le ang leilung pian ma daya Krista a min lo than to ang khan mangai na neya thiang hlim tak le soisel bowa a hne na kan om theina tur le Isu Krista zara chuan adu zonga ama fa atana siam turin min lo ruat lok to boka ati ani lalpan athu kan han chiar tak te kha kan zawai atan atharin ria thiam namin pe in mal min som sak vek ro se amen ole lalpa kole than ti thupuya then sari na keiman ka thang jok che u ani ti hi lalpan zanina hian min thille don ani a tun hun nu nung hun tlai to taka hian lalpa kole than te hi kan ni hlo in kan va han van nei tak em tiro u ole vanin dona alo om khan vana khan kan hriat theu to angin Luciferan pathian aya sang zok le chung nung zok ropui zok ni adu awangin vana indona achok chua ka chuta tang chuan lalpa pathian hian remruat na fel tak nain tuna FSC bung khat chang li le chang a thu kan chiar tak ang khan leilung pian ma tayin lalpa pathian chuan afapa lal Isu Krista kan mesia a chuan min lo thang dai to a ti chuan Isu Krista zara chuan adu zonga ama fa atana siam turin min lo ruat lok dai to ani ti kha kan han chiara tin soipo lalpan min soitir to bok ani kha aro pui tak zetani vana indona alo om atangin lalpa pathian chuan Luciferan nena an indona chungchang thu a hian ama tana do tu ni turin lalpa pathian chuan afapa lal Isu Krista a chuan min lo thang dai to a ama fatak rolo tu ni turin min lo ruat lok diam to ani ti hi aro pui tak zetani ti chuan engwangin nge lalpa Israel te pathian kan pathian chuan leilung pian ma dai atang to a afapa lal Isu Krista kan mesia a min lo than mai le eng ti turin nge min than le kan ti chuan a chan na chu hei hi ani lalpa pathian ai o a Lucifera dawa ne tu ni turin lalpa pathian chuan leilung pian ma dai to khan vana indona a omatang to khan afapa lal Isu Krista a chuan min lo thang dai to a afatak rolo tu atan lalpa pathian chuan min lo ruat lok dai to ani hallelujah avahan ro pui tak em nang nin min thang lo keiman ka thang zok cheu ani lalpan min ti ani hallelujah avahan ro pui tak em min thang tu lalpa Israel te pathian kan pathian chung nung ber chu fakle choi moin lo omro se amen lalpa kan pathian hian mi zong hi akovin athang lawani lali suan som te chu tam takan ni a than te ero chu tlem te an ni alo ti ang khan lalpa kan pathian hian mi zong hi amatan
akowin athang lavani mitlem te ai o a pathian ai o a lucifera dawa ne tu atan vanin dona alo omatang khan leilung pian ma in lalpa Israel te pathian kan pathian chuan afapa lal Isua Krista a chuan mitlem te min thang ani mi zong zong athang lo ti hi kan chin chia bok tur chu ani a ti chuan than lo som te chu tu te nge kan ti chuan zentel te an ni a tin than te chu tu te nge an ni kan ti chuan Israel thar pathianin Krista crossa Krista a shin pathian fatak ro lua tu pathian mangai tu te hi than te chu kan ni ti hi chiang takin kan mu in kan ria ani avahan ro pui em mol te in som te chu zentel te an ni a babylon mi te an ni a than te ro chu Israel te an ni Israel thar te kan ni pathian shin dik tak te ti hi kan riat nge hi tun huna hian lalpan mindu bok ane lalpa pathian chuan adu apiang amatan akowin athanga atung dinga adu apiang chu apai thamai ani rorel tu chu lalpa pathian chu ani a tu man chu tiang ang chuan ni su se kan ti thei lawani kan pathian le khathu kan chiar chuan bel votu chuan bel le chu adu angin avo mai ni adu le avo sola adu le avo biala chu tiang ang chia chuan lalpa kan pathian chu leile wana lal ber ani a leile wana rorel tu chu ani chu wangin adu apiang chu amatan akowin athanga adu apiang chu apai thamai zakopa ka mangaya esawa ka huwa titu chu lalpa kan pathian chu ani a lalpa pathian rorel na chu tu man kan nial theilawani lal iswan som te chu tam tak an ni a than te ero chu tlem te an ni ati po hi chu tiang chuan ni su se kan ti theilo tu man kan nial theilawani lalpa Israel te pathian leile wana lal ber pathian chung nong ber pathian ro pui abul le atto pathian kan pathian thu chu phut top ani top mai ani chu tiang ang ani mek lai chuan lalpa kan pathian chuan tuna pathian le khathu kan chiar ang khan nangnin min thang lo kei man ka thang jok che u ani min ti ani chu hallelujah avahan ro pui em lalpa kan pathian chuan amatan min kawin min thang ani avahan ro pui tak em lalpa kole than Israel thar pathian shin pathian fatak ro lo tu te chukan ni hallelujah avaro pui em min kowa min thang tu lalpa Israel te pathian kan pathian chungnung ber chu fakle choi moin omro se amen lalpa kan pathian hian leilung pian ma taya atana min kowa min than na thu hi Genesis bung khat chang som palia tanga som pasaria pathian thil siam ropui tak mai te kan mu a heta hian tharau nun thua hian lalpan fia atak maya leilung pian ma dei to a afapalal Isua Krista a min lo than na chu chiang takin kan mu ani heta hian tharau nuna pathian tharau zirtir na ropui tak mai kan mu a
ปัทยานินอติรินเลยเลวานเสียมารอนติชาวเซล่ะอันดีกันนี่เลยเลวานโปฮีปัทยานินเสียมันนี่อัมมาเอโรจูทาราวนุนทัวเฮียนริลตักไม่เฮตาเฮียนปัทยานลัลรัมทุตักอินภูมิรูฮีอลาวอมาปัทยานินเลยลุงเปลี่ยนมาได้ยะอัตตานะมินเหลาก็ว่ามินเหลาเสือนะมินเหลารัวแต่มินเหลาทันนะทูฮีเฮมีทิลเสียมาเฮียนเฟียอัตตะกินกันหมูอันนี้ Genesis บุงขัดจ้างสมปลีอาจวนปะเทียนจวนชุนเลจานเช่นช่างตูรินวันบารัวกะเฮียนเองเราอมรอเซจงเตจูนี่เตกุมเตสิกเลซาเตเลหุ่นบิชินเชียนตูรเตนี่เซละอดีอะเฮตาเฮียนวานาอินโดนะอลาวอมพัดอัตงะเลยลุงเตปะเทียดินอาเซียมมาอาปะเทียนินอัฟปาลลิสัวคริสตาอามินเหลาทันนัทูฮีเฟียตะกินกันหมูอันนี้ปะเทียนจวนชูนเลจานเช่นช่างตูรินวานบารัวกะเฮียนเองเหลาอมเซละอดีอะชูนเลจานเช่นช่างตูราวานบารัวกอติจูเอเงนีกันติจวนวานบารัวกติจูปัทยาทาราวเทียงลิมสวยนะอันนี้จุดติจวนลัลปาโกเลทันติจูวานบารัวกปัทยาทาราวเทียงลิมอวบนัชูงะจวนลัลปาปัทยาจวนเลยลุงเปลี่ยนมาได้ยินเร็มรวดนะฟิลตักนยินโปรแกรมฟิลตักเตรอนเซียมินเหลาอมตีร์ได้ตัวอันนี้อัฟปาลัลอีสัวคริสตาอาจวนฮาเลลูยาอวันเราปุยเอมลัลปาเกาเลทันกันติเฮียนตูนไม่ยะมินรอนเซเลกามินรอนทั้งอันนี้เรากันสอยตากอังคารลูซิฟารันวานาปัทยานอายสังโจกเลจงนุงโจกเราปุยโจกนี่ตัวมาอินโดนะอัจโจชัวอัจังได้โตคันเลยลุงเปลี่ยนมาได้ยินปัทยานินอัจจตวนโปรแกรมจูอลาวเซียมฟิกะติจวนเลยลุงเปลี่ยนมาได้ยินอัฟปาลอีสัวคริสตากันเมเซียอาจวนวานบารวกปัทยานทาราวเทียงลิมอาจวนลัลปันมินเหลาอมตีร์ได้ตัวอันนี้อามักติราอูอาเราปุยสินปะเทียนมินทันนั่นแหละมินเหลาอัตานะมินเหลารวดโลกนะฮีอาเราปุยลุตุกันนี่อัฟปาลัลอีสัวคริสตาอาเซลอันนี้จูที่ข้าชินเชียอัตละติละที่จวนชูนจูคริสตาเองคริสตาสวยนะอันนี้จานจูลูซิฟาร์เซตันะสวยนะอันนี้ที่จวนชูนเลจานเช่นช่างตูจวนวันบารวกปัทยานทาราวเทียงลิมาจวนอัฟปาลลีสัวคริสตาจวนเลยลุงเปลี่ยนมาได้ยินลัลปากันปัทยานจวนมินเหลาทั้งมินเหลาอมตีร์ได้ตัวอันนี้อาเราปุยลุดตุกันนี่เฮทูฮีเองจูคริสตาจูอันนี้คริสตาชุนเอ็นเตจุกันเหลานี่คริสตาวังจวนเองฟ้าเตจุกันเหลานี่ตาจูลัลปาปัทยานี่นะเลยลุงเปลี่ยนมาได้ลูซิฟรันอินโดนะอจอชัวอัตงะปัทยานถิ่นลุงปัทยานริลรัวจวนกันเหลาอมได้ตัวลัลปาปัทยานจวนมินเหลาทั้งอินอัตานมินเหลารัวได้ตัวอันนี้ฮาเลลูยาอวหันเราปุยตักเอมติจวนจงลัลปาเกาเลทันวานบารวกปัทยานทาราวเทียงลิมาลัลปันอมตีร์ตัดอัฟปาคริสตาทูรูกตัดตจูเองตินเงอติ
chung te chu ni te kum te sigle sa te le hun bi thin chia na tur te ni sela ati ane chu hallelujah ava han ro pui em lalpa ko le than te hi ni te kum te sigle sa te le hun bi thin chia na tur atan lalpan min mang ani lalpan min ruatin min thang ani chu ava han ro pui em hemi pathian thil siama hian ni te kum te sigle sa te le hun bi te aron siam lo kan ti na ni lovin chung te chu aron siam vek thasik hun te ni pui hun te fur le thal hun te aron siam vek chung chu a siam reng adikani ni po a enga kho enga chuan na kan thok thin tha po zana a enga tha eng noya chuan kalkong muthain kan om thin aro puilu tuk pathian thil siam hi ni le tha arsi te engkim chung zong zong chu a siam vekani amai ro chu tharau nu na pathian lalram thutak min shil hi ril tak mai hi alo om ani ti hi lalpan min shia tir adu chu ani ti chuan lalpa ko le than te chu ni te kum te sigle sa te hun bi te chin chia nan lalpan min mang ani aro pui ti ro chu enge zia kan ti chuan lalpa ni chu alo nai to ani ti lan tir na atan te lalpan akole athan te hi min mang ani chu ti chuan kum te sigle sa te hun bi te ati ni ni te kum te sigle sa te hun bi te chin chia na atan chon lalpan min manga lalpa ni chu anai to ani ti khovelin kan hriat na turin khovelin a hriat na tur te in lalpan van ro tangkai taka he kan tak satlom tak hi lalpan min mang ani chu ava han ro pui em lalpa ko le than te chu lalpa thu chawin lalpan engkim min ti tira ni te kum te sigle sa te hun bi te chin chia nana min man na hi aril ani lalpan athu chawin engkim min ti tira lalpa thu ang zela engkim min ti tir chuan chan anei veka omzia anei vek ani ni te kum te sigle sa te pathian thluk sana hun run pui lo thleng te lalpa ni a hnai to ani ti hriat na tur te in lalpan thil min ti tir thin omzenei lo hian lalpan a ko le a than te engma min ti tir ngai lo kan ti fo thin hi ni le kum te sigle sa te hun bi chin chia nana min lo pan wang hi ani a ava han ro pui em nang nin min thang lo ke man ka thang zok chawani ti tu lalpa kan pathian chuan he kan tak satlom tak hi hun bi chin chia nan te min mang ani chu min siam ani chu tun huna hian khovela thil thleng te po hi han ngai tua ma te u sa kho sang ten pathian an biak ho na tur chu he kum sang ni som ni a hian hon turin soin a om ta ut mai chung thil te po chu alo thleng don ani sa khwa zong hi zai khata luangin sakol chuan aron thrui khom vekin a hroi khom dum don ani
ti an lo soi thin te chu eng tika nge alo thenang a hleng tak tak lawang a hleng tak tak a ngem le kan lo ti zong zong te po chu tun hun a hian alo thleng chho ta me ka ni chu tiang anga sa khwa sang sang te an pathian an biak ho na tura biak in pakhat hon an tum ut uta sak zo ani mek lai hian lalpa kan pathian chuan tun hun hi eng hun nge ani ti lalpa mi ten kan hria theina turin lalpa pathian chuan pathian biak in te kal khom na tur te van skul te sarau min ti tat mai ni chu tiang ang zel chuan lalpa kan pathian hian ni te kum te sigle sa te hun bi te chin chia nan lalpa ko le than te hi min siam ani awahan ro pui em nang nin min thang lo cái man ka thang zok che u ani ti tu lalpa kan pathian chuan kan rin phak bak a hian atan hian tangkai takin engkim hi aman min lo ti tir zel zok hi alo ni ti hi achiang em ani awahan ro pui em min thang tu lalpa Israel te pathian kan pathian chung nung per chu fak le choi moin lo om le ro se amen hallelujah ti chuan chang som panga a khan engtin nge ati kan ti chuan chung eng te chu van boruak zau atanga leilung chun eng tu atan omro se ati a chu tiang chuan alo om ta a ati awahan ro pui em lalpa ko le than van boruak pathian tharawa lalpan adda a mak te hi chung eng te chu van boruak zau atanga pathian tharau atanga leilung chun eng tu atan omro se lalpan minti ani chu he leilung thim tak mai lucifera setana pathianin alal na le thunei na munatana apek he leilung khovela nge hian lalpan van boruak atharau thiang hlim atang chuan leilung setana lalram chun eng tu atan lalpa kole than te chu omro se minti a min om tir ani leilung chun eng tu te kan ni lalpa kole than te hi hallelujah awahan ro pui em nang nin min thang lo kai man ka thang zok che uani ti tu lalpa pathian chuan a kole a than te hi min lo wahan siam ro pui tak em ti ro chung te chu kan ni phak tura po kan ngai lo ani lo mi hu soi po kan thiam bok si lo trong kam la kan thiam lo em mai bok sia kan zak zum bok sia mi hring mit mu a chuanin mit nuai nung nuai tak kan ni top mai ma se nang nin min thang lo cái man ka thang zok che u ani ti tu lalpa kan pathian chuan a tharau thiang hlim van boruak atang chuan leilung chun eng tu a lalpan minda ani awahan ro pui tak em lalpa kole than ni hi awahan hlu tak em kole than ti hi avaril em min thang tu lalpa Israel te pathian chu fakle choi moin lo om le ro se amen chang som paruka pathian chuan eng ro pui tak pahni asiama
a eng zok chu chuna ro rel tu tur ani a eng lo zok chu zana ro rel tu tur ani ar si te po asiam boka ati lalpa pathian chuan eng ro pui tak mai asiama a eng zok chu chuna ro rel tu a eng lo zok chu zana ro rel tu ati a eng zok chuna ro rel tu chu tunge kan ti chuan lali so Krista kan Mesia chu ani a eng lo zok chu tu te nge kan ti chuan lalpa ko le than te hi a eng lo zok zana ro rel tu tur ati chu kan lo ni ta ani ava han ro pui em lalpa pathian chuan eng ro pui tak pani min siam a eng zok chuna ro rel tu chu lali so Krista kan Mesia chu ani a eng lo zok chu lali so Kristan a chun en lali so Krista kan Mesia atanga en na lo dong to tu lalpa ko le than te chu zana ro rel tu atan lalpan min da ane lalpa pathian chuan eng ro pui tak asiama a eng zok chu chuna ro rel tu tur ani a eng lo zok chu zana ro rel tu tur ani ati ani ava han ro pui em tharawa pathian lalram thut tak pathian thil siam chung changa lo in phum hi aril em ani Luciferan vana pathian ado atang khan lalpa pathian chuan leilung pian ma dain nang nin min thang lo thang thei po min thang thei po in ni lo cái màn lấy lũng pian ma trăng en kalau thang dei to che u alom eng ro pui tak chu ka siama eng ro pui tak pani ka siama a eng zok chuna ro rel tu ka fa pa lali so Krista a eng lo zok zana ro rel tu ka ko le ka than te hallelujah ava han ro pui em lalpa ko le than kan han ti hian lalpan akowa at han te hi aro pui tak zit ani ti chu thil siama po hian kan mu ani ti chuan ar si te po asiam boka ati ar si te po asiam boka ar si te chu tu te nge kan ti chuan ar si te chu pathian nam than Israel te hi kan ni hallelujah avaro pui em pathianin van boruwa ka hian ar si hetia zana kan mu thin hi asiamani amma ero chu tharau nun thua hian he pathian thil siama hian ril tak mai pathian lalram thu tak in phum hi alo om reng mai chu lalpa ko le than te ti thu pui lalpan min than saka hian lalpan min ron phor chua sak non le ta ani hallelujah avaro pui em ar si chu Israel pathian nam than te kan ni lalpa ko le than te chu Israel nam te chu kan ni ti chuan Israel nam som le pani te zinga anau pang berdot tu Josepha chu ti shanin a oma zentel zinga abodai hlut na nei lo bel ang main kan soi fo to thin kha ti chuan chu Josepha tha kal zel chu mizo em Israel namberam bo te hi kan ni lali swan cross min ron zong mu ani enge a chan
กันติจวนลัลปาปะเทียนจวนเลยลุงเปียนมาได้อาจังโตขานอัฟปาลัลอิสวาคริสตาอาจวนมินเหลาทั้งได้ตัวจูวางินตัวน่ะเห็นอิสราเอลน้ำสมเละปัตนีแต่จริงๆน้ำสมเละประคัดเตควันลัลอิสวาคริสตาเมเซียจูให้ยินดูลวินนอลมาเซอิสราเอลนำเบรามโบโจเซฟาทากัลเซลเตเอฟเรมมิโซเอฟเรมอิสราเอลนำเบรามโบเตจูลลิส่วนครอสขันมิดรอนซงมัวจูตะจังจวนเลยลุงเปียนมาได้อาจังอินปัทยานินอัฟปาลลิสวคริสาจวนมินเหลาทั้งได้ตัวอันนี้ตีเตหิลัลปันมินเชียตีร์บีกตาอันนี้อิสราเอลน้ำสมเละประคัดเตควรอันเชลเอาเร่งไกนี่เอรอจวนกันเสียอันนี้ติจวนปัจจันอาร์ซีเตจุกันนี่อาจานเราเรลตูร์อัตันลัลปาเกาเลทันเอฟเรมอิสราเอลน้ำเบรามโบลัลิส่วนครอสอาชินเตจูลัลปันอัตันมินทังินมินเลาเกาได้ตัวบินเรารวดได้ตัวอันนี้ตีฮีเทียนเสียมาโปเฮียนเจียงตะกินกันหมู่อันนี้จางสมปัสริอาคารจุงเตจุปัทยานินเลยจุงเอ็นตูรินวันบรวกเจ้าตะกะเขียนอัดดาอติวันบรวกจุเอเงกันติค่ะปัทยานชะราวเทียงลิมสวยนะอันนี้ปัทยานชะราวเทียงลิมเงดมัวไม่เลเจ้าตักไม่อาจวนลัลปาเกาเลทันอิสราเอลทัลเตจุตูนหุนาเฮียนลัลปันมินดาเลยจุงเอ็นตูรินปัจยานอัลซีนีอินจานเราเรลตูอัตันลัลปันมินดาอันนี้ฮาเลลูยาอับฮันเราปุยตักเอมปัจยานทิลเซียมอาเฮียนเลยลุงเปียนมาได้ยาลัลปาปัทยานินอิสราเอลทาร์ปัทยานชินลัลปาทินลุงติดำตู้เตจูมินเหลาทั้งอินมินเหลาเกาได้ตัวอันนี้จูวางจวนลัลปาทินลุงติดำเหลาเทลวินลัลปันอัดทินลุงดำนักงอาจวนมินเหลาช่วยเรงอันนี้ตีเตหีอาวหันเจียงตักเอมจางสมปริยตะติจวนเองเละทิมจูชูนเราเรลตูนิตูเละจานเราเรลตูนิตูรินอาเชนสังะปัทยานินอาเอนะชาอติเลอะอติฮาเลลูยาลัลปาปัทยานจวนเลยลุงเอ็นตูระอะโกเลอะทันเลยลุงเปียนมาได้ยาอัฟปาลลิสวคริสตาอาเลาทันโตเตจูตูนหุนาเฮียนมินเอนะฮามินตีเอมันนีลัลปาปะเทียนจวนอาเอนะทาอติเลอติฮาเลลูยาอวหันโรปุยมีแต่จวนเองมามินง่ายโลโปอันนี้เทเฮงแต่ฮิกัลสวลอันนี้ฮิซิรตีนดิกลาวะกัลอันนี้ฮิมินตีอังอามาอิโรจูลัลปาปะเทียนจวนเองเราปุยตักปฏิอาเซียมเตจูชูนเราเรลตูนิตูเลจานเราเรลตูนิตูรินอาเชนสังะปะเทียนินจูอาเอนาชาอติเลอติลัลปาปะเทียนเฮียนชามินติเลอันนี้อวหันเราปุยตักเอมไกนินกันทันเหลาลายะลัลปาปะเทียนมินทั้งตูจูฟักเลจอยโมยินเราเซลเซลาอัลลัลนั่นเลอาทุนัยนะลัลปาดำนะอัลลัลรัมจูจอยโมยินเราเซลโรเซอาเมนเอ็งวางินเงลัลปันมินเราทัน
lalpa pathian chuan a ai o a Lucifer dawa ne tu atan min thang ani avaro pui em nangnin min thang lo kai man ka thang zok che u ani lalpan min ti ani kal chua ka vara tur le ra atlau tak chua turin karwat che u ani lalpan min ti ani ra chu enge ra chu lali so Krista chu ani ra lali so Krista nun chu ring tu a lalpan min siam ani ti chuan kal chua ka vara tur le ra tlo tak chua turin karwat che u ani lalpan min ti ani chu Krista nun man kan tum hian kan tum na sat pole kan mang thei lo tel tel chu wang tak chuan kal chua ka vara tur le ra tlo tak chua turin karwat che u ani lalpan min ti hian ra chu Krista ani a ra Krista nun chu ring mai tu atan karwat che u ani chu atlawa ti chiat thei ani lovan ni lalpan min ti ani hallelujah min thang tu lalpa Israel te pathian kan pathian chung nong per chu fak le choi moin om le ro se amen ti chuan khovelin a huat che u chuan a huat ma che u po in ke chu min lo hoto ti in chia e lali suan ati ani lalpa ko le than te hian min thang tu kan lalpa chu khovel hian alo hodai to ani ti hi hrechiang turin tun huna hian min du bok ani chu khovel mi ni ula khovel chuan ama mi chu a mangayang chu khovel mi in ni si lova khovel ta ka than chua in ni ta ka wang hian khovelin a huwa cheu ani zo ke min ti ani nang nin min thang lo kai man ka thang cheu ani kal chua ka para tur le ra tlo tak nei turin karwat cheu ani ra Krista chu ring mai tua karwat cheu ani chu wangin khovelin a huat cheu po in khovelin a huat man te cheu khan keima hi milo hoto lali suan ati khovel mi ni ula chuan khovelin ama mi chu a mangayang chu khovel mi in ni si lova khovelata ka than chua in ni ta ka wangin khovelin a huwa cheu ani zo ke lali suan min ti ani chu wangin tun hun nu nung pathian le Lucifer anin do na nu nung ber hun a hian lalpa pathian chuan kan soi fo to ang khan Krista do dal tu Antichrist sakol chu mithiang limte ado le ane phal khopin pathianin tu na hian zalen takin hun ape a zalen takin sakol chuan hun khovela hian aron mang mek tabokane chuti mek lai chuan lali suan khovel mi ni ula khovel chuan ama mi chu mangayang chu khovel mi in ni lo awangin khovel ta ka than chua cheu awangin khovelin a huwa cheu ani ti hi ka kole ka than te hian sherengang cheu lalpan min ti ani ti kha zanera hian lalpan min shil du te chu anni ta ni chu khovel ta lalpan a than chua te kan ni khovel mi kan ni lo van mi te kan ni hallelujah châu wangin pathian chung kwa te chu kan ni a
มานิชุงก็ตานะเงตกะดิ้งตูร์กันดีตีฮีลัลปันมินชิลเตจูอันดิตานีอาวาราปุยเอ็มมิสิงตักปอินมานิชุงก็ตานะฉันเนมง่ายเหล่านาโปถกง่ายเหล่าจูมีมีทัดเชียมัลสมนาโปดงเหล่าตัวเร่งอันนี้ฮีที่อันดิชินอันนี้ล้อมนี่วันมีกันนี่ปัจเจียนชุงกัวกันนี่ขอเวลมีกันนี่สีเหล่าวางินกันชุงกัวลัลปาชุงกัวตานะฉันเนมง่ายตักเละลัลปาจักนาริงตู้นี่ลัลปาตานะกันชุงกัวลัลปาชุงกัวตานะเงตกะดิ้งเซลไม่ตูร์ฮีกันนี่ตีฮีวัดเจียงเอ็มนังนินมินทั้งเหล่าไกมันกับทั้งโจกจะโอนีลัลปันมินตีอันนี้ลัลปันอัทูอากเลอัทันเตตานมัลมินสมสักโรเซอาเมน